Lalruang a part 5 athi dan chung lai chuan nula pakhat doi thiam tak mai zang kaki a uma lalruang a chuan a chan chin a lo hria rim turin a doi bu thaber a kinga a kal ta a nakina chuan zang kaki nen chu a va thlenga zang kaki chuan a lo ti tha hle mai a lalruang a chuan a tlang va lai a hmel te ala pai em lo wangin a hmel ala tha hle mai a zang kaki chuan a ngai zong der hle mai a tin zang kaki po nula hmel tha taka nia wangin lalruang a po chuan a ngai zong ve hle mai a nilengin anin kom ta a atu a chuan lalruang a chu zang kaki ina chuan a han le le a chumi ni chuan lalruang a chu chhun lai taka hian amu hil ta zang kaki chuan lalruang a mu manga chuan chhum hi a han sin tir mup mupa chuti lai chuan zang kaki chuan a han kai thawa i mu manga engei mu le atia lalruang a chuan chhum pui hi a lo zing mup mupa kalau chiam kiang duak mai atia zang kaki chuan a doi ne lo ti a in hria a chumi hnu chuan lalruang a chu an khua a hawng ta daya a hawn hnu reilo te a chuan zang kaki chuan lalruang a chu lo zin le turin a cha ta a lalruang kha lo hawng le te se a doi ka hne lova tin a fa po ka paya nau po puan kengin local ro se a han ti a tin lalruang a chuan chumi tum chuan a doi but chazok a kinga a kal le tawang wanga tin a topa chuan zang kakit nen chu a va thleng le ta a nau po puan ken kha a pe a zang kakit chuan a hma a a lo lom ang pokin a lo lom le a nileng chuan anin kom le ta chutia anin kom lai chuan zang kakit chuan lalruang a chu a ti mu le ta a amu manga chuan chhum pui chu an zin ti le tamup mup mai a zang kakit chuan lalruang a chu a han kai tho le a lalruang imu manga engei mu le a han ti le a lalruang a chuan kamu manga chuan chhum pui hi lo zing mup mup mai a kalau chem thina ma se kalau chem kiang zo hau lo mai atia chutianga lalruangan a han sei fe le chuan zang kaki chu a in chhunga tang chuan a zuang chuak loka ka in pui lungpui a chang ro a han ti ta mai a chu vele chuan a in chu lungpui a lo chang ta vek mai a lalruang a chuan chu lungpui chu a han doi ke dona a han doi khi tua thina ma sela zang kakin chumi a khia piang a chuan khoi nun hi a lo bel phui zat zela a doi phel thei talawa chumi hun hriom taka chuan lalruang a chu a om tarenga aril a lo tram ta a chutia aril tram chuan zang kaki chuan lungpui khikar a chuan bu fun a thlak sak thina ni rei fe a om hnu chuan lalruang amang ang chu arum ta mai a tuna chuan kamang ang ta tak zet mai ti ngei na la chu ka hre si lo atia zang kaki chuan ani kha thi chau lo chu engma be sei du su thi chau ani iphabak tak ni ati san tamaya nakina chuan lalruang kianga chuan chai chim te hi a lo kala lalruang chuan chai chim hena chuan chima ipu mang a ang alom le kanina khan vakal tawang fanglangin kanu te khum kianga tung chu a khan ka ip te ka banga chuta chuan ka doi bu thazok oma balaro atia chuti chuan chai chim chu akal tawang fanga lalruang ate in chu awa thlenga an tung chua ip te chunga doi bu chu ala a akile ta a nakina chuan lui awa thlenga chu lui chu akal lam kha chuan akam ema awa thlen le chuan alo lian sen ta phut maya chai chim chuan chu lui lian chu kai nei na hretalawa a hel na te han zong chiam thina ma se a mu zo ta hlol lawa a to pa chuan lui kama phai phek na pakhat chu a han chil chhum a a chunga chuan a thua a pu lalruanga doi bur chu a keng zel boka tuilian chunga chuan a hen in thai ta a nakina chuan lui lai chu hanin thai thlenga tuizang khau chu alo na sa em khera atang tareng maya chai chim te chuan ti na hretalawa chu ti na kalai chuan a pu lalruanga doi bur chu tui chuan a len thlak sak ta von maya doi bur chuan kapu min chan ro ati troka chai chim chuan ala thei ta si lawa doi bur chu a au thlaze la kapu hei ka boral don ta zuk niale o kapu min chan ro tin au thlaze la nakina chuan chumi lui mong lama chuan
vai lal chia lo ten ngoi an lo do a chumi te chuan an lo la a doi bur chu an chu ke ta a an chut ke zong chuan an ma ni chu a pera doi an thiam pha ta a tin lal ruang kha lungpui chu a chuan hriom ti takin a awma a doi bur chu a lo thleng thei si lova a topa chuan a lo thita ani zangka ki hian lal ruang hi doi thiam ani ti a hriat awangin a doya ne tral atuma abiak buma atopa chuan akuta ngei chuan lal ruang chu alo thita ani ole heti zong hi lal ruanga zofa te chinga noi thiam bera kan nei chan chin chu ani a lal ruanga chu mei chia wangin atopa chuan alo fam ta a Israel mi chak samson ate po min te chuak rum mai lal ruanga thon thu soi zawna Tren khat chuan zangka ki hi van rika fanu ani an tia lal ruangan apa atha sak awanga phubala ani e ti anom bok hei ro thon thu ania atak ani le dot ani hriat ani lo tin zangka ki ti hi manlai kan pi le pu te kha chuan chu zangka ki tin an soi thina ma se sangkha chukwa som thum le pariat pinu chungin ser khan grade reader ti asiam khan hetilai hi zong zamo rong akaye mei no pangzirtira athalove atia chuwangin chu ti hi anpaya zangkaki antitani chu zangkaki ti ani na chan nia an soidana chuan alo pian lim hian a ser chu mei chepui tling tang maya a omwang ni in an soi Kadikhan lo ronga thon tho chu kan lo soi zo ta a atilai hian kan thian pa thungai nom huang group creator Big Daddy Mama Tea Famta Kulikonomi na athuzia tlem hanbel kan duwa chu the last day of lal ruanga ti khan thungai nom huang khan alo chua to a chumi athuzia ka chu karon chia kanon da tel do na ni mi zo thon thuwa doi thiam hing thang lal ruanga ni nu nung le alungka ke chanchin le abe bom te ti in ambra ke tani lal ruanga thon thu hi kan mi zo thon thua chuan a thui pol tak mai ani in chanchin rang anga le ngaya a thian pa keichal thlai chianan a rang sai pui sakip hir lak atum trum a rang sai pui nen anin doi dan chanchin te anau pan lai tanga chanchin mak tak mai te a doi bur nei na van rika aman dan te keichal nen anin thian nuwa anin dowa ati hlum tak dan tele a chanchin dang hi a butop a ngai tham fe a chua tham om ve hrim mai a su nu nia soipo a om nual maya alungka nia soipo hi mun nia a oma tin alungda te alungkai te le a chhum hal te po a om nual mai tun tuma hi chuan a thi dan chungchang le alungka anti in somna lam chau hi han thlir bing ta ila thon thua soidan kalo hriat ve dan tlang pui chuan lal ruang kha zangka ki nena azina zangka ki hi doi thiam ro pui tak mai le thil ti thei tak mai ania zangka ki nen khan anin doya zangka ki khan doya ane lo baka amuthil lanin asera lal ruang khan achil in aper saka ser a chil in per sak anti hi sera anmuthil lana chil in ta sak ang ania andu chuan an the ni tinang ani mei chetan chuan tlom thlang taka an ngai thin ani chu zangka ki chuan a hota em maya a hret tarenga phubalak dan tu angai tu ta char maya lal ruanga an kholama a hole nu chuan zangka ki chuan lal ruanga chu cha le in a son kapa ye naw puak puan nen ron kal ro se atia lal ruanga chu anupui fanau ten kal an phal lova kal to sui kal le chuan i thi to nge yang an ti chung po in zangka ki te khuwa chuan azin lui le ta a doi bu thaber po akenga ma se tui alo lian na samai sia ti chuan tui lian adai kai na lama chuan a doi bu thaber chu tui lian chuan alak sak ta dei maya luya chuan akiu thata veng maya lal ruanga chuan phai pheng ta a saju hi chuan tirin a doi bur chu a zui tir ta tui ruang lui azuk fin chuan a doi bur kiu chuan tui ruang kama vai nu naw puak lai chu a oi hlum der maya
ti chuan chu a doi bur chu vai ho chuan thil ti thei tak ani ringin an lo chara heta tang hian mizo te a in vai ho hian doi an thiam ta ni an ti a tin a zui tu sazu phai pheng na a chuang po chu an lo mana chu ta tang chuan long siam po an thiam pha ta ani ti ani ti chuan zang ka ki hnen chu a doi bu thaber tel lo chuan a thleng ta a zang ka ki chuan amala alo choi mua anin doi chu ani ta nga la lal ruang amwa chuan chhum an zin tir mu po maya chu lal ruang chuan alo vai kiang duak maya an har chuan zang ka ki chuan amumang chu zota lal ruang an chhum jing na sa tak mai alo vai kiang duak thu an sai chuan ala doi te lo ti hreta a choi mu le a har le no chuan amumang chu zot le a voi ni na po chuan alo vai kiang le duak maya chuta a voi thum na chuan lal ruang chuan amumanga chhum cha tak alo zin thu le vai kian atuma alo vai kian zo lo thu a soi ta chu vele chuan zang ka ki chuan a doi ne ta ti a hria ai atia rang lo tukin po na chuan a tlan chuka tlan chu rol chuan a in chu lungpui lian tak a doi chang ta hala a tlan chuak chu lal ruang chuan kan mi hur nu chu ti pa in a thalin a kap zuya ma se a om na in chu lungpuya a chan man ta ka wangin a thal a ka na chu a thlafang leng hian a kotare re chawa lungpui chunga chuan a tang ta a ti chuan lal ruang chuan ama phing chalin keima lal ruanga doi tin thiama ti pa in chu lungpui chu an doi khiphok maya ma se zang ka ki chuan pon lama tengin alo zut phui ze lawangin adol phel thei lawa a bei dong ta chu alung pui doi khik chu zang ka ki chuan chu fun lengin a doi zawa chu ta tang chuan lal ruang chu cho be thina ma se alo rei deuh tu chuan lal ruang chuan ka chun le ek po rim che zo zai ta ka tur zo ta lo cho po min ron pe to lo la ka thi huna ka thi to mai nge ati ta ti chuan zang ka ki chuan cho chu a pe ngai ta lawa lal ruang a po chu lungpui chunga chuan atang rum ve ta ni ti hi kan mi zo thon thu je ding kalphung pa ngai ni ka hriat ve dan le he lal ruang a lungka ati chanchin le thon thu ka hriat ve dan chu ani kan hriat atana poimo deuh mai pakhat chu lal ruang a thon thu a khan silai a man hi kan hrengai lawa lal ruang an silai a mang ti hi alang ngai tlat lo maya keichal nen nun chan an han zir dun keichal nun chan zir lai lungtum a den khan keichal khan thian tha chu ni lo la saphu thlik ati ngot maya lal ruang khan alo hlau lo na samaya keichal nena chuan thian tha chu ni lo la thalfang cha ti tongkam te po alo man khum ve ni kha tin keichal po thalmang nge in azak to aka plumani kha atir lama karon soyang khan upain unau thon thu soi ma danga lo an lo ti thinangin soidan le hri dan te nang lo thei tlat maya chuwangin tuna karon soi dik bere karon ti ni chuang reng lawa tin a soidan dang ompo adik lo hul huale karon ti ani hek lawa naw pan lai tanga kalo hriat ve dan le a thon thu kan mi ma sa ten an zia ka siara kalo chin sia ve dan thang thar zok ten an lo hriat ve nan karon ta lang mai ni lal ruang hi atak taka chuan ong nge lo ti hi in hial na om thei tak mai ni ma se chan chin hi thon thu ani mok maya chuwai hriat chian vak mai na a om lem lawa atak taka lo nge em ti hriat du tak chuan lal ruang a lungka an ti hi hriat dar ta vekila a thon thu kan roi soyang hi atak tak alo ni ngai chuan a chunga kan mi zo chan china doi thiam ber lal ruang a ru ro hi alo om mial ma na ma se ke zong om karing me lo thung